Hmeichhe pakhat hi hlau leh hmanhmawh takin alo tlana kawng sira kar lo ding rengah chuan lutin khawpui lamah min hruai hram ro ka pu chuan man ka pe ang che kanu in pasal min nei lui tir atuma lekha zir ka duri ani tiin driver chu awangen top chu kar khaltu chu gu han sanga ni in gu group CEO alo ni a nula chuan man te pe in anei zong zong ba ka eitur anei thleng chuan a pe veka chiang hnih erawh chu bus chuan mana ti in ala le thung gu pawh chu a pi te chuan nupui nei turin an lo nawr ve reng tho alo ni a aning thin hle summer vacation hmang turin na mi chu an khua a alo haw a mahse a tum aia hma a anu ten pasal nei tir an tum awang chuan khawpui lampan chu angai le ta si ani school kalzawm a duh bawk si chuan pawisa a thawh chhuah angai a thian nu everly chuan lo khawngah hin a hna thawhna chuan thawk ve mai tur chuan alo sawm barah in tur leh ei tur vel an sem kual thin a pawnfen chhing deuh fen te chu na mi chuan nuam lo a ti ru hle chu barah chuan gu te pawh chu an lo kal ve a feihel chuan ipi duh dan ang chuan fa nei vat vatla i buai lo mai dawn a lawm alo la ti zui chulai room ah chuan na mi chuan in tur alo pe a nula dang aya na mi chu alo thlang ta chat mai midang song chuan an chhuah san ta veka min phur wang chauh khan ka inang ti in na mi chuan tlem chua ina a tlan chhuak ngal dai gua erawh a rui tawh hle feihe chuan room ah chuan a hruai sawn a na mi erawh everly chan tumin room dangah avalut ani chuan Mr. Huang ani hi ka thian nu thingtlang ami ani hi hrethiam ro aw tiin customer te laka ngaidam dil nan chuan zu chu in ve tur chuan an lo ti luia damdawi an lo tel ru chu lo ni in feihe chuan na mi chu lo zong le a Avril khan lo hmu in gu chu amut pui thei hlo chuan nun khonwam takin hun a hmang thei to dawn ti chuan shekara mahse huanga khan na mi chu adu lo chung lo kwa phei ve thungin anin norvel na lama goruma chuan na mi chu a pailu ta dai mai le feihe khan lo hmu in alo nui vur vur chul chu adu dan takani thlata huanga chu beng shepin April pawh chu huanga chuan a hruai ro ta a atuka chuan na mi chuan gu chu ama hrai ruya chuan a phuh zui ta dai mai thil thlen dan a hrilh hnu pawh chuan Everly chuan a hrai rui du in a ring si lova nangma khan hma ila hmasa ni kha idu thu nge ya mudun kan ni gu chuan a lo ti ta poisa pek ka in tha then mai pawh chu poya ti lo hetiang poisa hi ka duh lo min vangai kho lo ve a ti in na mi chuan a bank card chuan a lo vom let ani chuan in hmu to lowang gu pawh chu lung oi lo tak chuan a chhuak nizan i lo ho si lova ka ngai tua lutuk che lawm Avril chuan a lo ti vat nizan khan engthil nge thleng na mi na ti chuan guami te khan an hruai lui ka chi a ti ngai na ka hrelo ani a lo ti zai zai a na mi chuan mi tha le thalo an tam e mai a him lo nadang thok dai ro ati nge nge Avril chuan zang na dom na tam tak adon a ring tlata na mi erawh chuan school kalzomin a in soi sial tanta a in entir chuan a lo rai ring chu lo ni in ti tlak dai mai chu atua fe hana chuan a lo la hmu zui i rai lo a lo ti ngal phong ai teuh lo mai ti in a report card chu a thuk ruwata ente gu hi mi hausa ton to ni hi o a fai pai chuan fe hanan ati man chau khatiang miten mi hrai ruya mutpui ching kha eng president a po lo ni se kangai sang love alo ti mak ma se fe han chuan alo chuan a room doctor chu va hmu in a rai thu alo hril ta si gu chu va hmu vatin a pidam lo alo ompui meka na mi rai thu an han sha ta ka chuan a pi chu alo hlim hle va hruai ho vat vat ro alo ti chul mai gua erawh chuan ka fa pawh ni lawang ti in na mi chu alo ngai kholo ve hle tho anin kara chuan thil hriat thiam lo a awm ani ringin fe han chuan a chui chianga
wanga ten an hrai rui tih vel chu CCTV footage atang chuan a hret a chiah mai mahse nami chuan a naupai lai chu tih tlak mai a lo tum rilru mek rang deuhin gua chuan a va zunga a kal bo daih tih an lo hril poisa a nei lo hlo aniang fe hanan ati chuan milian som bank card ka pe lawm hotela khan gu ana lo ti si an han zawt chiang le a hotela khan reception counter a alo dah let daih tih an hrele bawk si kha hotel room kha fe hana lo buk chu lo ni in nami khan nauti tlak chu du le lovin ama chau po a enkol chu a thlang ta zawk alo ni a mahse vanduai thak takin anu te an lo lang ve le ta tlat mai ziaba wanen chuan an hruai hawlui ta a hnunga aka an hup sak dei bawk si wangin gu te khan kara chuan an hu thei si lo an nei tir tum wanga chuan a chhung te chu chengnuai nga alo pe fel diam to ni ome karai lom nami na ti chuan a u chuan alo beng pop iwa sak lo ve wanga hi i nei lo chuan poisa kam nei theinang ani lo tal pu in ison pai na pa chu biala zana domna vadil ro tian lo ti vel nau hi ti tlak sak ula nupuya tan chuan kala nei du thawang wanga na lo ti ta ka phe chuan damdoi in lampan lui pui an tung le ta a chuta meu chuan ka fa pai na pa chu go group CEO guwa ni ati ta nge nge CCTV footage atangin kara nami an phur ho lui lai vel chu go te chuan an lo mu ve chia bok anu te chuan nami thil soi chu an lo oi lo bur hruai lui an tuma wang chuan nami chuan a u ban chu alo se sak waka wanga po in a boi thak e mai tikhan poisa kha nei ula kalo kol zuai mayang ati taringota helicopter mang chuan gua chuan nami te kholam chu aron pan ngala nami ero tlan chua tumin anu te chu luya chuan thlak sana te chuan alo vo ve meka ma se gu te chu an lo thleng man hlau kati pal kalau hre suwa che ni thilom zia ka hre to sin ti in gu chuan zuang thalo tur chuan alo thlem anu te chuan mak an lo tingang mai nami po chuan rin tur nge rin lo tur ti po shelo ni kho shelo chuan om zui ta dai mai si anu le u te ro chuan ngai dam te lo dil chungin an lo phakwal char chara gu chuan alo oi der mai si lo ani hian nei luya pong swala tumani ti in wanga te chu an lo mo pu thul thil dang bai pui to lovin damdoi in lam an pan santa a secretary chuan an nu fa chuan shem hlakin ti bai to lo tur le milian khat chu in enkol na na mang turin a hril bok anau pai lai chu ala tha ni te sha chuan nami chu alom hle a gua fa nge ani ti te an hre zui bok nen pi ber po chuan lok mu vatin boyi irayemo harai lowemo gu chung ko monu tan ka pom thap chiania khamwang takin omro alauti min shai ruya ka raita ka chuan min ngai sak der mai mai ani hi nami chuan alauti vata fe han chuan huanga in puang lai video nami shai rui tu ani thu a soina chu alo mu a chuta meu chuan gu chuan angai dik lo hle ni ti nami po chuan a hrethiam ta ni ma se every likha dot alo shil char char ni om si a aril ru ana sok hle min hrethiam ro u naute wang mai mai chuan Mr. Gu hi ka nei thei lawang thatakin kalau enkol don nia ti in a chua san ta thowa reiwa klova nami chu secretary te khan gua ina chuan an va hruai lut le tho pe ber chuan thil shil du che kan nei wanga nia kan hruai ho che alo ti dam dia ya chuta gu chuan ka hmu masak ber atang che khan ka du dei to che sin irayemo rai lawemo ne che hi ka poi ti lo min ka san to su alo ti ba deu nia ya alai ve hle in alang ni e boi ka tupa hi ali lo ve raw asin nang lo ngai zong le du dang po ala nei ngai lo shim shim heta hian omla chatekin naw po i nei don nia ti in pi chuan alo shil fia ve bok school kal ka du bok sia ro man na te kalo siam ve bok nen pasal ka nei chuan a chi lowang nami chuan alo ti le
Ka nga kang che gu ana lo ti le vat boka ole in nei lam chu soi tori lawang u ka fanu angin he in chungai hian ni lo om don nia pi chuan alo ti ta hlawa anin nei don tu emoti hnuwa una wan han ni le dai mai tur chu gu chuan apom thiam vak lova an lai ru deuh thut bawk nami po chuan an chung kwa chu fil a ti hle a in enkol na mai tur poisa le chen na tur anei chuang lo bawk nen an ina om mai chu poya ti lova gu chuan private tutor te roisak in tiamin ina zirtir mai te chu an dua ma se nami chuan chutia om chu lo du bik lovin pa ngai taka school kal nge chu adu ve tlat pi ber chuan dora te ashwaya adu du chu ale sak mia mia mai mi in an en hiam lo nan skula po nal takin kal se adu ani gu chuan chocolate te lo le sak ve in na me du zong tak mai alo ni hlau thom nu sang sang te chu an han hak kwal tir chin vela a in hme zel box si an du thu sam ang tak ani zel lo nge du thlan tur an shelo zo a hak chin zong zong te chu an le sak ta veka aman po chu alo to chal al khop mai nami ero chu a in thla sung hle gua ho chuan an in khai bor hona sakhop maya apila chuan nami hi nau pai lai ani a chawang pohoro alo la ti zui in la pa deuh chung chuan an in poho ta lop lopa zana chuan api tir angin nami ke te chu avasil sak thlapa nami po chuan fel alo ti so the guala chuan lo ngai sak vel lutuk alo malis le ang sot sota amut tir thlap bok chuti lai in pi ber chuan akom hlim tur ompui alo zon sak ve mek boka every ber kher kha alo ni tlat mai nami le gu chuan mak an ti deuh na in nami chuan a hnial du talova mun alo phia fai lai in ava be nge nge a that le that lo te ava zot ve a bara khan ka thok tu si lova tho tur ka du e matin ni ti in nami chuan wang ane na an thil ti te kha ala shelo ni nge in every chuan alo nga ya a thoveng sot mai gu chung kwa a aloi lut chu wa nei a ti sia te alo shil chiama nami chuan engwak a soi du lo zan khat chu gu chu rui dewa alo ho chu a mu vele chen sa every chuan alo lavata nami kania alo ti vel ini lo ti in aluwa chuan alo ben sak fok si chuta nami alo lu sui bok enga ma ngai su o thian nu a rui dewa chu wang mai mai ani hi every chuan alo ti zung zunga ma chuak mai ro choka vati fai mai ta che ti in nami chuan atir chuak ta daya gu chu kai thovin tuite in tir ka u nau nui ni ka du lo ka fai pai wang chau po ni lovin ka du che sin min kal san to su o ti in gu chuan alo kwa Avril chu amirin zong ani lo thu te shille in a chat thla zui ta ni a thil o zong zong namin anei bik chu Avril chuan a i sikin a thi khle a nu zu di chuan lo kholin a fa pakena a awm na chana chuan nami chu alo mo pu a poisa pe in phubalak sak turin alo tham lung oi diam to chu lo ni in an pahni chuan an tang dun ring alo ni namin tungei bia ka alo ti thu ta wang chuan Avril chu aphuna sa hle inau pai dam doi tur tha kalo zot kwal vel mai mai ani hi ti in alo chang ve zai atu ka chuan nami tan poris te asyam saka ma se nau ti tlak na dam doi atil sak zeu a ei chep ti in gu chuan a poris siam chu alo pele hlau maya chu zok chu a ei ta ni tui ati hle nge nge every po chu ala be dong bik chuang lo nu zodi nen chuan in be pop ringin malak dan turte andap kwa le ta a nami ne na chuan inu in abedu che ka shilmia lawania ma se heta kalo thok ti alo shian yang ti in phone alo pe a khatianga ka chunga in chet nuwa khan engtin nge min lo biak le ngam zo ka nami na ti chuan iu nau pa hian in leitur adap ve me ka poisa tlema zong lo pe vela alo la ti ham ham engtin nge chu tiang te ila soi ngam zo ka kanu tak tak po ini lovem ni nami na lo ti
Milian thum min pela household registration book ka pe ang che chuan kanin ti buai ton to lowang anu chuan alo dile pasal anei don ani chuan household registration book chu amamo box si poisa chu pe mai ro imamo lom bu chung kwala an har sa si lova khatyang zat lek chu an pe thei em em ang che I chung te I kalbo tir thei dan kong thaber ani hi lausu keima nge in ka kalpui don chinia alo ti zung zunga nami po chuan ngun taka in ngai twa in bu chu avakhola poisa chu puka avadil tangi nge